tiang hian a in trana inu emo inawi mo chuan aluna asoya atak sabung sang chu zadeu mer mudeu chur hian a hre thin boka anu dewa phei chuan thil a musual thina tuma betu om silova phun bulbul changte aneya o a hriat thu te a soi thina anu dewa phei chuan a kai thina tin keya ulsam taka han kalpo ati hlei thei meu lova chola chu a ei thei reng lo tin azun chuak po a hrelo chawa a kai ngun tela anasa tul boka akhuma chuan darkar chuangte a kai thina ama a inti nat hlawin aban te chu khumtlanga chuan in tron sakhiala damlo derdep te ni si achak em boka azia a in thak thuta achang chuan a thinarim ema achang le alungaya atrap vaka achang le engkim mai chu a hlauta emoti turani akha achia atonga fi alo ema athil soi reng chu ase chiltlat thrin boka achang la in aw vaka engtik lai ma a hriat ngai lo latin tongte sap tongte greek tongte chuan adak par thaya chutiang tong chu amang ngai lova azir hek lo chutianga chiam hnu chuan aron pa ngai vele mai thina ma se a chaw thei ema doctor in entir la in ataksa a engma thalo lai an mulova psychiatrist hial panin neurologist in entira anni po in engma ataksa a chuan thil dik lo an mulova laril rulam la apa ngai vek boksi hetiang hi khovel hun sanga kumtin hian chung ko tam takin an tong thina sa khu sang le chen na hun po in anglo tak khovel let liamami te po in an tong thowa chutianga damdoi thiam an beidon vek to hnuwa chuan lo thei lova ramhoi no chuak tu ko angai to thina ni ketlik chung ko hlun le kirkiap em maya lo piang in analyst micheli chu no pang fel le ngaina tom tak ania azai damin arwal puita rawa po afing ema thenrual kom athiamin zirna lama po aduai lo hle lekha azir velai po hian azir chua huna ni atumber chu zirtir tu ani kumsom paruk ani lain tum khat chu akai vak maya doctor te chuan thuak pangking fel chi alo ti in temporal lobe epilepsy anei ti an lo mu chuaka hetiang natna nei te chuan thil mu sualte an chinga anung changthleng hian na satakin angong thina anu kum engemaw zat chu damdoi in ranga kalin doctor rang an muwa treatment chitin reng an la a ril rulam doctor te po ronin psychotherapy te po voiduai lo an tia anticonvulsant medication tenen thei to pinanin enkola anticonvulsant chu thuak lam damdoi mizo tena phung zol damdoi kan ti ang hi ani bere chutianga thei top an chu chung bo chuan zialam reng apan lova athil mu sual po chu azwal zela akai po anasatul tula kumsom ni pakhat a hantlin chauta huwa phei chuan adin mun chuan a thalo lam zong in ma ason na sa to hle a ramhuai sang in tibuain a mu fo thu a soya an tong ri le thomte a hriat thu a soi ta reng maya analysis chuan chung ramhuai te chuan hrem huna liam thuai tura an ti thin thu a soya a seilen na chung kwa in a zir boka a chung te chuan chuta zet chuan ramhuai in a ti boi ngei ni in an ring ta ani damdoi lam reng in ataksa a na a tho hlei thei lo awangin kongdang an dap ta a tong trai lam an hoi ta ni analysis chuan tong trai chu a chil chho ani taber maya manilo ma ataksa achak to lo na kalain chongai ten a tong trai a darkar tam tak tong trai in a ko chung ram huai om te chu chuak turin ati thina ama te hial intina in thisen te po ain chua fowa chutianga ati chuan atong trai na chuan aram huai pai ni a hriat chu a chua tir thein a ringa thing thia atong trai na salutuk chuan a keru ati tliak hiala kan hriat angin ketlik tong trai a chuan thing thit atam em hi chuti chungpo chuan atong trai chu a ban san chuang lova kumhni ngot in lama tong trai na satak nena an bei nu po a engtin ma aso tak lo wangin biak in lam an bia a an sa khu hruai tu te chu an ron ta a an ko san hruai tu priest chu ram huai no chu sak tu rin an nge na
chu mi hnu thlasawm chung chu voisom paruk lai ram huai no chua an nei a hetiang ram huai no chua na nei hi thil na mai ani lova darkar tam tak angaya taksa po in atuar ema analysis po exorcist an hanti chu a awak waka aruma tong mak tak tak athiam po a an riat lo ten atonga Hallo, chu mai ani lo ama chu a in soi sapa a ru te hiala el kliaka ati rol te a se thla a thial chup chup mai ni tin pindana om ve dang te chu a bei boka makdeu mai in a cher chiat to te reng nen a chak em maya patling hrisel pa ngai chak thatak po a the phar dor thaya tum khat thei chu mi pani in chel an tum ngot maya pindan bang le lam fit thum vela sanga deng dot chuan an leng thei dot mai ni mi panga po in an chel ne tak lova chuan amut thil lai rem changa la in khumtlanga chuan a kut le ke chu an phuar be sakta a taksa chu a chechak em maya mu thei hian a tlakok kok mai ni analysis chuan ram huai te chuan thil ei an phal lo ati a ma se rem changa dek chuan a pindana lo wak mai mom fang mir le chuk chu te chu a ei thin thung loya chu tiang reng a ta ka wang chuan a taksa chuan a dol zo tangang lova kumsom hi pathum chau ni in a boral ta ani a thi hian pound som sari keji som thum pakhat chi ani official a thi chan a in zia dan chuan malnutrition ei muthalo le dehydration a taksa ina tui atlak chamwanga thi ni in a in zia ka a thi nu chuan analysis chanchin chuan in hialna a chok chuak na sa em maya minol puite chuan analysis chunga thil thleng chu doctor le sa kho hruai tu te thiam lo vekani an tia a chung te le an ko ran hruai tu priest chu anwa analysis thi na awang chuan convict an ni ta nge a analysis chunga thil thleng chu ngai tha awang le thil dik lo an ti wang ti in ko chuan thiam lo a chan tira ma se atan em chu an tang talova hei hi tun nu thlenga film lar mai exorcism of Emily Rose ran chua chan ber kha ani ta ani ko ran lam chuan kha thil thleng kha an soi zui thanu reng lova anin nam noi lo thu te an soi ta lo zo ka ma se kha movie pakhat khan thil thleng te kha aron pholang ta vek thowani khami atang khan exorcism lam hoi hi movie apo aron la pha le na sata em mai ni sangkha zakwa somsari pathum khan the exorcist masazok kha an chua alar ngiang maya mi te chuan en masaloni hlamin ticket anin chu luya achang to te po alut turin cinema hall kongka a chuan an in tlar thup mai ni khovela movie sumla lut number zinga po atel ta hialani tin exorcism shim hi minol puin kan lo mel riat le zual pha ta boka movie critics te pon kha exorcist sangkha zakwa somsari pathum kumami kha chu ramhoi film siam to zonga a hlom bere anti ve tlat mai ni achan pakhat nia lang chu an em wang kha ni in asiata a movie shim kha William Blatty le khabu be chana an siam ani a ma se ale khabu kha thil thleng tak be chana ziak ania Blatty chuan soin tum khat chu mi panau pang pakhat ramhoi zol ni nge an riat no chuat tuma voi tam tak an be chung chang sangkha zakwa somli pakwa a le khabu pakhat a chhiara tanga khangai to na khanai ani thu a soya chuta tang chuan kha movie kha alo piang ta ani heta mi panau pang aram huai pa ya ber hi hunaliam deuh to wang hian aming hi riat ani lok lova Rolando emo Robbie Mainheim ti in an soi mai thina ma se tu nuwa aming tak riat ani le ta hlau maya aming dik tak chu Ronald Hankeller ani kumsom pathumani line Ronald ta hian anu tei ama duat tu achana aril ruana maya anu tei hi anun kai hruai tu poimo tak ania Ronald ta hi thil tam tak azir tira chunga thil zir tir zinga chuan uiji bot mandan atela
Ronald nu tei thi nu rei vak lo watang chuan an ina chuan thil mak tak tak pa ngai lo tak tak paranormal activity a thleng tana Ronald chuan a pin dan kong ka in kikri te bang hiat ri te a hre thina amutna zona chuan chunglama tangin tuya far thina ma se chunglama tui pipe le tui zem engma a bok si lo voi khat chu khuma amut lain ama chop chuan a khum chu pin dan kil le lama chuan in son pheido maya Ronald nu le pa te chuan mi thiam an hriat zong zong an rona doctor psychiatrist psychologist te ron lo po an nei lo atua ma chuan an pui thei lova thil thleng po in zialam apan chuang lova ato pa chuan bei nge seirun dung ti in an ko ran upathuron angin ramhoi not chuak tu exorcist an ko ta ani Catholic mun puya tanga phalna nei Father E Alberta chuan avoi khatnan February sang kha jakwa somli pakwa khan exorcism chu anei ta a ma se hemi tum hian an se son chu an zolova Ronald chu khuma chuan phuar be chunga exorcist hi nei ania ma se engtin tinamo akut chuan madres noi chu dap tlangin ati dup nana anda spring chu a kheu chuaka Father chu adara a hliama laklo deuh chuan an chol sana chumi nu chuan Ronald taksa mun sang sanga chuan na tak taka hamna nu ma hi alang thina voi khat thei chu Lewis ti ming hamna a chuan alo inziak ruak maya chu chuania Ronald tanu in Saint Louis biak ina tranpuina angen tak chan ber chu chumi nu chuan priest enge mozat le an thui thwai te chu lo kalin Ronald ta chu tranpui te po an tuma hemi tum hian amuna omte chuan Ronald taksa a hamna nu maron om tuam chu an mu lai nge ya a thlen thu le voi khat phei chu akum chu pin dan kil le lama nor phei tok ang maya a in son phei dei thu an soya hamna nu ma chu ataksa chuna langna satel tela exorcism chu voi tam takan beina in a engama chu asot po hian alang lova azwal tel zok ni hian a hriat chumi nu dewa tang chuan khuma zun che mai chu a ching chho tan ta a pindana arem lai a chuan a zung top mai thina atopa chuan enkol ngai na aum tangang lova Ronald ta chu Saint Louis Alexian Brother Hospital a chuan an admit tangenge a thla chu aule rak chungin hun manga abul naya omte chu an chia alo vak zela damdoi in a thok tu te mang ang chuan priest ko le in Ronald alu tu tharau sual chu no chu tiran tum le ta a chumi tum chuan minute sari lek nuwa Ronald ta chu aron pa ngai ta a an kalta atia nun pa ngai mang chovin azir na po achun zom chowa azir tuang hle a anu a phei chuan NASA engineer ani chhota dor maya mihring ten thla kan lon na thil poimo tak Apollo le Space Shuttle mission a te khan a thok chhota hial ani na chu a then rol te le a chung te chuan hun engemaw chen an ze puya a thian te soidan chuan exorcist movie aron chuatak nu phei kha chuan kha movie kha ama to na ni ti mi in an hre chuak ang ti lau reng in khuna mang thin an ti a tiang chuan Ronald than kelara chu sang ni pakhat khan NASA atang chuan a pension ve ta a sang ni som ni khan a boral ta ani he movie kan soilai The Exorcist a chuan nu khan ramhuai pai ramhuai zol boruak kha azwal na sa em mai ni ome khang hun laya exorcism ti thin te po in akha to ka boipui turan nei reng thu an soyani exorcist case rap thak deuh mai pakhat chu man deuh lok khana thlenga hetiang thil thleng an han soya an soitel fo thin thawa tangin a in tana sangni som pakhat khan mei thai pakhat latoya amons chu afa te pathum le anu nen anin thar Gary Indiana a chuan anin suan luta December thla a han thlen chuan Indiana khowot lutuk noya po chuan an porch varanda a chuan thau hi a treu reng maya an hraya an voluma eng angana sa a an ti hlum po chuan an kiam thei reng lova angai reng chu an ni maya an ji hut reng mai ni zan khat chu latoya le anu tisakam bel chu an ti lain in chung bedroom pan chhona thing stepa chunglam pan chhawa kal thup ri an hria a chuti lai vek chuan basement lu thlak na kongka chaukalama mi chu a in hong re chu boka latoya chu thom omna lama chuan rang takin atlan ngala ma se tu ma reng hu tur an lo om lova anuwa mu in pindan kongka chu thatakin akala
thom chu anu dar kar khat vela chuan ron om le ta a chumi tum phei chuan latoya chuan hlim thla chaukalama chuan kalden denin a hmuwa rang takin pindana tang chuan atlan chuaka ma se angai ang bok chuan tuma reng hmu tur an lo om lova kongka puile tukver a in kal thavek bok si ma che chauka chuata chuan phekhok nuai thla lian zet mai hi alo om kwa umaya thla enge mozat nuwa chuan thil thleng chu azwal kaita a hemi tum hi chuan latoya nu chu a thang har zo ka tanga anu chuan latoya o chu hria in kanu ati chu maya latoya omna lama chuan man mo takin atlan pheya latoya chu a fanumutna pindan kong kharbula chuan loading in chung lam chu alo hoya anu chu a handak lut veya pindan lai taka chuan latoya fanu upaber kumsom pani mi chu ni kho shelo ti hriat tak hian boru ka chuan alo kang lung maya muang chang in an mu lai vek chuan khuma chuan atla thale tariai reya a than har nu chuan engma thil thleng reng chu a shelova latoya chuan an kauthana chuan an har satna chu a thlena ma se atuama chuan an lo ngai thu tak sak lova tual chung mi tharau mu thei pakhat clairvoyant chuan an ina chuan tharau zati chuang an om thu a hrila chunu chuan latoya chu sage nim chi khatle sulfur in chunga chuan hal turin atia sulfur hi chu thil rim chhedeu mai nia artui troi rim hi anam hum mai ni chumi a han hal zo chuan ni enge mozat chung chu thil thleng te chu a rea ma seron kir le ta thova latoya le anu rosi te chuan an fa te chu ram huain an man thrin ni in an soya an fa te hi kumsari ko le som pani an ni a naupang mel chu chuti huna chuan adang lam vek thina an mit mu te chu an mit khura tanga chuak tur ang mai hian apong pu thina an nui mel adang lam vek buka an han then reng chu an kare to an hapui zong alang vek zel an tia tin an opo danglamin naupang o ni lovin patling o ang chi hian ari chuak thin bokin an soya tum khat chu afapa kumsari mi chu almera chunga chuan biru in ama in alo tong mola ama ang rual vel mi panau pang tho akom thu asoya ma se mi panau pang akomero chu tu man an mu pui velo thunga a uzo kumkomi mi panau pang tho chuan thi omdan asoi thina tum khat po kumsari mi zo bathroom a om lai chu mu thei si lo thachak tak mai hian bathroom atang chuan a vom chuak nol maya latoya fan upaber chuan doctor hna chuan a chang chuan mu thei lo hian min re hlum atum thina ti in asoi boka chutianga thlen chang chuan asoi tu mu thei si lovin o hian a chung te chu a mu le to ngai lo tur thu a hriu thin boka tin a rek tu chuan minute som hi po inung to don lo ati thin boka skeptic tan chuan he in a thil thleng hi chu awoi om lo viau mai thaya ma se he thil thleng hi a chiar thei veka online a po police official report a om vekani heng report ziak tu te po hi police officer hun tak mai heng paranormal lam reng lo chi hi an nia ma se he case an han boi pui zo zet hi chu paranormal lam thil an rin pha chiang hle enge ingai dan chu ka shelova hetiang thil a thlen hi chuan a masabera hian doctor ron hi a fu melber katia namdoi thiamina an enkol phot hi ti masak ber turani latoya te po hian doctor an panta a ma se mak tak main chung medical doctor le nurse te mu lai reng chuan thil mak tak a thleng le ta thova kan soi mek latoya ina sang te hi an dang lam deuh na chu afa te naupang ho hi in pon lama hian an zui tlat mai hi ania tum khat chu doctorin a check up line afa te pani kumsari le kumkomi te chu ni kho shelovin an om thut maya kai har mai an han tuma an ti hlei thei tlat lo maya clinica chuan doctor ber chuan 911 a call ta a ambulance chuan damdo in pa ngai Methodist Hospital lama aphur pheya anua an han har le chuan kumkomi zok chu apa ngai viawa ma se nau kumsari mi chu apa ngai thei tlat lo maya a aw ruaya a tre vak boka security patling panga po in an chel hne mangtlat lowa abana han vai chuan an kiang dual mai zelani thil thleng an han mu chuan damdo ina thok pakhat chuan hetiang thil hi seilen na chung kwa a that lo awanga thleng thei ti in alo soya tin anu ber latoya chuan mental illness ril rulama fel hela na yan yang ati boka
dam do in lama mi te chuan child service lam an bezui ta boka case chu Valerie Washington ni chuan ala a Valerie chuan dam do in lam te chu an chung ko chungchang hriat thei ang lo hre turin lo exam turin atia ma se dam do in lama lo exam tu chuan engma chu tiang thil dik lo chu an chung ko zinga a mu lo thu le an risel na lampo engma har satna a lo thu a lo soya psychiatrist chuan afa te a po suaswal rong bol wanga hiam le pem dukemo engma a lo thu an taksa a chuan a soi boka tin nu berla to ya phei chu nu thatak ani thu a lo soya Washington in akom trumin ano pangzo kumsari mi chu a dana in thak thut maya amit mu chu aron war veka abula thu a u kumkomi chu zuanin a honga chuan a reka are pa chuan tu na chuan thi a hune atia achak em mai le ngala puitling enge mozatin a u are na chu phelti ran tuma an chei lai mai ni chu mi hnuwa thil thleng chuan dam do ina thokte chu ati hlau hlea Washington official SSC report ta alandanin amipa upazo kumkomi chu makdeu mai hian tum khat chu anui vun maya api ro si kutvuan chung chuan anung tola banga chuan anung zong alon chovin api kutvuan chung zel chuan ceilinga chuan akal tamaya chumi hnu chuan chhuat laya ngil takin thatakin atum thlale chumi chung zong chuan api kut chu a thla ngia lo boka anu ami panau pang chuan chu tiang ti lai reng a shelowa ti le tumpo ni se a theidon lo hrim ani ti a soyani helaya thil thleng hi nurse mu lai nge ya thleng ania DSS report a po nurse hian thil thleng chungchang hi a soi ve nge ani Valerie Washington ni chuan naupang te chunga thil thleng chungchang chu chiang taka a chan hriat ani ma chuan DSC lam chuan kol ri se atita a chuti lai chuan hospital chaplain chuan Reverend Michael Magino chu bia in latoya te chung chu kom tur le tharau sual thil ti nia a hriat chuan exorcism ti sak turin atia Reverend Magino chuan latoya te in chu awatlo ta a in chung alu rol chuan an light chu eng tha theilovin a phechar maya tin tukver parda chu atol roi boka chuat laya chuan theikoklian pui thla hu hluam mai chu a mu boka Reverend chuan latoya chu crucifix a han mu tira ma se khurta chara achil phuan te chu atla tamaya Reverend chuan chulai mun ina chuan tharau sualte an khosa in ro an rel ni mai na hria anu kara chuan DCS te chuan latoya in chutlo in an khosak dan te chu an endik saka engma diklo an hulova a felfaya chung ko pa ngai khosakin an khosa eile in po an tla chambik lova Captain Charles Austin Gary Police Department a kumsom thum paruklai thok to chuan tharau thlasang ti vel hi aring lo khop maya ma se mai chana an han tong tamal mal chu atopa chuan ring taviau mai ni police pakhat chuan latoya te in a thil thleng chu record atuma ma se in chunga thlen chuan a battery chu ama in a thivek maya a beidong dera pona chuak le a thavek boxi officer pakhat chuan voice recorder keng vele in anin komna te chu a record ta a han play le chuan chiang deuh hian tu emo chuan hey aron tia That's where. I'm surprised. Police ina in thla a han lak chuan tukver pakhata chuan tharau ni om tak ading lai ala fu boka he thala tu hi Captain Austin a hi ania thla alak lai hian tu ma helaya hian an omlova tin in chunga hian police ten an ken thin in biak na wireless hi a man hlei thei der lo boka motor radio thleng hian helai mun hian ai effect ni mai hian alanga heng thil thleng kan han soi zong hi police official report a dot tel lova thutiam chunga an zia tevek an ni case la tu Captain Austin chuan tual thana case rap thak tak te po kalo la to thina ma se la toya te ina hi chuan zan khat po kariak ngam lovang ati hialani anu dewa chuan Father Magino chuan exorcist chu la toya ile a in le avela chuan nei ta a avoi thumna aseson thumna chuan in chu a thian thiang hlim theita a child service te po in naupang te chu
อันนูละตัวใหญ่เนน่าชวนอันดักยีร์เวเลตาทิลมักตักตักเข่งถิ่นเตปจูอัตบเฉาตะบกอันนูชวนละตัวใหญ่เตปชวนอินจูลัวจุยลวินอันชัวสันเวเลตาตัวหมดชวนจูอินจูอันนูชวนลัวเลอินอันนุ่งเบระเจ็กเบกันชวนอะไรตาอันนี้ฮิโกส adventure โฮสันีdocumentary ประคัด Demon House ค่ะเฮมีอินะอันชุดที่อันนี้ชุดที่อันจอดนูชวนอินจูลัวจุยไทยตัวเราตูรินอันติดเชตาบกันนี่มีตั้มตักชวนเฮลายินาทิลเข่งฮีรำหวยทิลตีไทยนั่นแหละอับเบยตูระรินนัจักตักอ่างไอเจียลันตีร์นะมีอินอันง่ายนี่แห่งทิลเข่งกันตีแต่ฮีข้าราวอินดาวนะอันนี้ตักเจ็ดชวนโคเวลเลลำทกชวนภาษาชาวหวยเซนไม่ปักหัดเอามา Father Gabriel Amort อันนี้Catholic priest นี่อิน exorcist ที่ทีนั่นนี่ข้าราวสวลเบยน่าเราระว่าชวนมีรัดโคเข่งตีเรารัวแล้วนี่เรา Father ชวนไว้สางชวงให้เตียงข้าราวสวลตีบวยแต่ฮีอาเราบวยปุยโตทีนะกุมสมทุมชวงเจ็ดจู Father Amort แต่ฮี Vatican Chief Exorcist อาเรานี่โตทีนั่นนี่เฮนี่นะฮินี่นะดิกตักก็ฉันนี่นะเป็กตักตักนี่subject จงจางจูเลขบุงไงนุ่มตักอาเจียกบกFather ชวนรำหวยไปกันตีฮีทิลตักตักนี่ทูซอยน์ริงตูเตฮีจงทาราวเตชวนเอ็งไล่ปะอันทาราวชูสักตุมาอันเบรงทูเตปะสอยThe Pope Exorcist ที่ movie อาคารรูเซลโครค่ะ Father Amort ตะเลมาอาจารย์เงี้ยค่ะอา movie ปะค่ะผัวจบพลังนิลวิน Father Amort ตะทิลตนอามาเจียงเงยอันจานันี่กันละเอ็นลมละวันนี้ชวนเอ็นเวงเงยอุละมุนมินติการิงเคลดาวินซีโคดค่ะอินเอ็นโตลมเอ็มโอขมิเลอินเดียนาโจนส์จบพลังเดวันนี้อาช่างบุริงอดเหล่าตีนานิจูตินเฮมูวีชัดนาเรียวจูทุบวัติกันเต็นอันในชินจงจางเดปอลังเตลนี่ให้เฮียนติมุนมสวลเลยฟาดาร์เฮียนมาปันตัวเปียงเตะรำหวยเหล่าโนชัวสักอันนี้เฮียหลังอันตำไม่ที่ไม่ตูร์ฮีอันนี้มาเสจุดยังรอจูอันนี้บีเข้าเหล่าไม่ฟาดาร์จวนรำหวยโนชัวในอันนี้มาเฮียนดานอังอิน medical doctor อันปันมาสักอังไงทูอาศัยpsychiatrist เตปอันรอนเวกอังไงฟาดาร์จวนจุงจงอันติเวกนัวอันเบยดงอันนี้จวน exorcist อันติชินเจ้าทูอาศัยนี่อามาปันตูมีจ่าปะขัดลิงเหล่าเดียวเตเจ้าจูรำหวยตักไปอันนี้ชินทูอาศัยจ่าปะขัดโปจูอันกินเหล่าไม่ไทยทูซอยน์ฟาดาร์จวนมีอินรำหวยไปเหล่าเสียดันอลซัมตักอันนี้ทูอาศัยจูจิงอาศัยประคัดจูรำหวยไปอันติจูชุดจิลินไม่มีชินตีระอาชินไล่จวนบุลนายะมุไทยเล่อาเสียไทยไม่เหล่าตูรินครูซิฟิกเซโมทิลเทียงลิมดุยอังจีเตอบุลนายะจวนนันเก่งตัดชีนะจุงทิลันหันเก่งนายะอันอมดันดังลำเล่ดังลำเหล่าจูฟาดาร์จวนเหล่าซิรชีนะอันดังลำอันอมดันอินทากันนี่จวนรำหวยอันไปตักตีนานี่Leu Apostolo, Leu Martin, quid no, dice figli figli degli altri. Veniš tu kam se quelle no, rispondemi. No! เฮตียงexorcist อันในน้ำมุนฮีสาหุมุนเทียงเลมโมเบียกอินชูงตีอันนี้ชีนะช่วงก็จิงมีนี่เรามีช่างจูอัตเลมไทยอังเบอร์เตลตีร์อันนี้ชีนะฟาดาร์จวน assistant อามาปุยตูร์อาช่วยเตลชีนบกถ้าทุตังไงเราปุยตูร์เล่จงใจปุยตูรินอารมหวยไปแต่ช่วงลำมีเองโมซัดเตลอารมติชีนบกสังที่สมปรุขันฟาดาร์อมอร์จวนวิลเลียมไฟร์กินจู exorcist อติไลวิดีโอรีคอร์ดอภัลสักเฮมิตุมเฮียนไม่เฉพาะคริสตินาอีอันบวยปุยรำหวยโนชัวดานฮีอดานปังไงอังจวนที่บวยทักเดียวไม่ฮาลาวเนียเองโมติตัวรอมเทียจงใจเตะดุยเทียงริมเล่ crucifix Bible เตปออามันหุ่นเตะค่ะเอามาเฮตียงexorcist ฮีริลรูเล่ตักษาอาจาวดูมาโนชัวสักเล่บวยปุยอันนี้ลายเฮียนอาไปเตจูอันดานตัวสวยโลกไทยอันนี้ชินลวะอารมหวยโนชัวอันหันเบตักตากะเพจวนอันเจวักอันเอารวยอันตัลเจียมโตไม่ชินนี่ยังชวนฟาดาร์อมอร์ตชวนอันรำหวยไปเต็นอันชัวสันเจียงบางอันนี้ที่อาเซียตมาชวนโนชวนจูอาคัลปุยตัดชีนั่นนี่แค่ใส่นังลวะเช่นขัดชวนดาร์การเองโมซาตเอาไลน์เช่นขัดเตโรอาเซสอนอ่ะไว้ตั้มตักในแต่ปองไอบุกชีนะexorcist ที่จวนนี้ชวนฟาดาร์ชวนอาจงใจสักงาชีนะ
van doi thak tak mai in exorcist voi khat chia video alak tir chu ati nun ber ani zuita a chumi nu thlatle ma han ral le chuan kumsom ko pakhat mi ni in father amor ta chu aboral zuita ani aboral nu hian thil do om lo tak mai a thleng zuya chu a exorcist nu ber kha a hlotling tlat lovani Christinai chu aram huai pai chuan ati boinon le a William Friedkin chuan voitam tak phone a bezui boka ma se achung chang le achanchin engma hriat zui tur aum thei talwani heng kan han soi exorcist kan ti ram huai no chua hi Catholic tenen hian anin me bik riau hian alang thina ma se ani bik lova kumsang tam takal ta khan an lo ching dai to Babylon ho khan natna le khuarel chiat na te hi tharau sual le ram huai ten ha tho ni in an lo ngai to thina chung ram huai ten no chua tum chuan an lo beina sa to thina ni heng Babylon mi ten exorcist an ti dan hi tunlaya an ti dan nen hian in person hle a an chuak tu tur chuan ram huai pai chu leya din tirin asira chuan arin kuala alai taka adin tira chu ama le ram huai ram ri akhamna ania chumi hnuwa chuan thu cham mi abi ka an duan chu acham ta thina chutia acham pa chuan rin kual chunga chuan thil emo a the luta chi te thlai emo a the lu thina chumi atan chuan aremo kelemo an hlan thin bok Egyptian ho po khan ram huai no chuale mun ma then thiang hlim hi an lo ti thin dai to a anti fo thin pakhat chu doi chi khat ania heka antia an sa khu huai tu prisin akai huai thina la cham mi rang te an chama an pathian hne na chuan ati lon nan emo an hlan thin boka priest chuan akut chu dam lo chunga chuan ada a ram huai chu taksa chu san tur chuan thu a pet thina chumi hnuwa chuan adam lo chu amulet a pe thin boka amulet chuan anu le zela ram huain ati boina tur laka alo veng him donani Christian na aron dar ran tir po khan exorcism chu rin na nen khan kal kop tlata ko ran ma sa te khan taksa le ril rulam har sat na tam tak kha ram huai ta tho ni in an ngaya chung laka an him na tur chuan no chua exorcist kha angai thina ni middle age kan han kai chauta ka phei kha chuan exorcist kha alar ta maya ko ran ma sa te chuan sual do na man ro pakhat anga an manga renaissance hun lai kha exorcist zual kai war lai ber ania an thia tangin witch trials ti te doi thiam tha te po alwar em kha khang hun lai kha chuan mi te khan doi thiam pitar an ti le ram huai kha ang khat chi in an ngaya mi tu emo doi lam kai noya aming soiri kani to chuan mihring pa ngai ang po khan an hu hlei thei to thin lova ti hlum mol kha an du ngal rum mai thin ani anung chung khan engza tak poisoi lo kha hal lumang mo Age of Enlightenment atang khan exorcist bo ruak kha atlan yam le ta a achan pakhat chu ko ran thu nei na nga lutuk ta kha ani bera huna han kal le reta scientist le philosopher te chuan exorcist chu pui thu na chi khat angin an ron soi chho ta boka ko ran chuan chang let lem lovin exorcist chu claim in akal san reta ma se kalsan vek thei ani chuang lova ram huai no chua chu khovel mun sanga lakal pui alani renga abikin namsa khuala biate zinga hian alana sa hle khol thil alo thasawa movie le mithiam te tong kam ten kan ril ru alu anem ta ka chuan kan hoi herle khothir adang lam chowa ram huai no chua po amma an lo chin fo to po chu a thleng khat ta em mai ni ma se age of social media anti tunlai social media ron lar chau nu hian he exorcist bo ruak hi aron lar thar le ta chiam mai ni in ria emo ka shelova history hi han enila exorcism hi nam tin te hian man lai kan ria thei tira tang to khan engemo zong hian an local pui ve theu thin alonia psychotherapy in enkol na mishing ten kan nei masak ber te po ati thei hialang Hippocrates father of western medicine anti khan abul kha exorcism atanga tran chawania chuta tanga khatiang dim hun thleng chauta kha ani ma se poimo ta ber chu ani taktakem heng ram huai pai kan ti te hi thil ni taktak ani em athleng taktakem ti lam hi ani ram huai pai chung changa hi chuan sa khorin na le atak ni china thil kan ngai hian kan ril ruwa thu asoi thui hle thina ram huai hi a omiringem an omiringa
ipaya in ringani chuan itana damna tur chu exorcist ramhuai no chua anita a lo dam puita la itaksa atang chuan ramhuai chu achuak ni in inga yang nge chu achuak ti rin chana chu ramhuai a om ti ama atanga ilorin na wangzo khanita ang soifia thiam hi har khop maya ramhuai man ang chi te supernatural ani lo ti hi medical professional te mutan mana tangin alo ni to thina mi ramhuai pai nia in ria le an ria te hian epilepsy le schizophrenia natna hi an nei tel zia chuba ka multiple personality dissociative identity te nein bipolar disorder le ril rulam kai noi natna sang an nei thina ma se heng an natna nei te hi an han en kol hian adam doi te hian an taksa hian na athoklat lo mai thin hi thilmak takani exorcism chuan achang chuan olsam takin chunga chuan na athokle loisi thina tuna chuan hetiang ramhuai pai kan tiang chi hi DSM nga dani a possession trance disorder antia ma se anti na hilarei lova shelo pok an lo nual mai thei aum zia chu tunlai doctor te hian ramhuai pai antiang chi hi ani lo anti na ani ber maya tharau sual lam thil ti ani lo anti ni ma se mi then khat te hian han soi fia le riat fia mai thei lo har sat na an tok thin ti ero chu an phalova doctor te ngai dana chuan hetiang ramhuai pai in ti te hi chu sa khovon nei le rin na boi pui mi le chung ko mu mal lo taka seilian te an ni du hle an tia atlang pui hian heng ramhuai pai te hi no pang lam an ni fova doctor te soidan chuan heng hi no pang te lem chan na le anu le pa te sa khuana rin chana ti loman tumna pakhat ni in an soidai mai ni entirnan ni china kan soitak ronald han kelara chungchang ang te kha anuwa khana ma khan thil thleng zong kha ati chop le machang ani ti kha asoi le rau sia asoi dan chuan ama kha ano pan lai khan no pang sual ve tak mai ani a anu la asa khomi na samai sia chuwang chuan lem kha achang tamai ni in a in soya analysis po kha achung te kha anza khan sa khomi vek an ni a analysis po kha chu tiang tur chuan an enkola alandana chuan analysis kha schizophrenia emo multiple personality disorder emo anei ni in alanga hengnat na nei te hi en wangwang ma la nangpo in ramhuai pa yan ni mo iti turang chi kha ani po khan sa khuana atang khan ramhuai kha a nge kha a ma dai atang ina lo ring to thina chu chuan ati buai nge ni in ati ra tang khan a ring ngal boka kan soi kha analysis kha epilepsy nat na nei hrim sa ni kan ti bok kha tin doctor khan antipsychotic a cho zui boka damdoi e ya chol san chi a khan tong china an kalta ka chang khan ataksa khan na main lovin atur zui ta a rin na lama changota thlir tan chuan analysis te po kha ramhuai pai nge ani dona skeptic te ro chuan mentally ill ti in ril rulam chiang lo anti thunga anan na ron lan chu dan kha chu an sa khovuna changa an thlir na hoin alang chuak an ti ni ma se tu man chu ani chi e ti thaian chuang lo wani latoya amon spo kha sa khomi mai ania chu mai ba ka pui thu na hi ala vung hle boka mitam takina chung khat laina tele tu emo kan thian te kan ron mai na tur ang chia te hian doi thiam le in thiam te aron tlat thina afa te po kha ramhuai na man thayani ti rin nang het tak nei chunga seilian ania chu nau pang te khan man ruwa an mang ani thai ve thau mai ni an chung chang zia na chuan kum enge moza chung chu an fa te khan sikul an kal lo fova an sikul kal lo chan an soi chu ramhuai na ti buai an ti thina ni an sikul kal pe lovin leman chang ani thayangem tu man an shelo tin khang thil thlen lai khan la to yai khan in lu man a pe thailova a pek thailo chana hian ramhuai apu boka he channel hi i subscribe na a rei to a video hi yen nual to ni chuan in lu man nei lo le pek thailo wanga in soi ran hi thil tharani lo di re to nge yang la to yai te in nei tu po khan a in kha tu man engtin ma khatiang lam hoi khan an soi ngai lo thu a soya an lu ma le an chua nu lu tu te po in engma thil dang lam an riat lo thu an soi katani go santar zek kan ti kan soi ta ka po kha pa kha show nei ani a atak takani lo ti riat a tha a ina ti chiat chan ni ta achu a documentary video kha avor larnan atini a plan sa ti nani a plan po adu thu samin
จันจินทระเตอันปวงตะเฮียลเรงข้าเคยใส่นำหน่อยแต่ขานวายิน police officer Austin เทงขานปุยถูนทิลลำละวุงไหมอันนี้เวกะ paranormal ลำทิลเพยจู Austin ขานโอ้ยเลยอาตรงกามินโอ้ยเล่าเจ้าโจกันนี่อาติรเตอาจังขานทิลเข่งข้าโอ้ยสาอิน case ข้าอาลาตินานี่ตินสุมาขานขัวมุฟักเล่าบุกะอาฉันจูอันนัวกัปตัน Austin ทุสอยเรียดเลยอันนี้ดานินเฮอินาทิลเข่งวางเฮียนเองโมโซงอามิงจูอัทันเตลอาได้เสียวางเล่ movie deal เตอาหมูเบสยาขัดยังข้อสาขาอันนี้ทัวอาศัยเลยอันนี้ Reverend Magino เพย์ขจวน movie deal อาหมูตังเงียข้างทิลเข่งนูขัน Evergreen Media เตเนนอินเรมนะอันเสียมาอันนี้ company เท่าฮี The Conjuring movie เสียมตูเตค่ะอันนี้ The Conjuring movie โปค่ะไอ้น้ำหน่อยอัตักเงียยันนี้ติตูเตเรงขันโดดอันสวยเดอุเวกันนี้ทุดิกซีกลวกตักสวยปักขัดมาค่ะอันลวันนี้มาเสหลดลิงเนียงมายาไวเบลเชงเงมุจัดอามูวีจังขันอันมุชวกตะเรงนี้ก็สวยตุมเบอร์นิตาจูแห่งมีเตฮียนโดดสวยมีอันบุเมกตินะอันนิลวะอันจันจินฮีมุนขัดไล่เจ้านิลวินอันช่วงกลมาจังเคลียร์เตโปเฮียชาที่ไม่ละอาจาวโจกัดเคลียร์พอทีอาชัดชีนะอาบิกตะกินมีอินเองโมห้ำชัดนานหูผานานิเพฮิจวนอันติเดรินโดตันสวยงาไปตีฮิเชียจังตัวนี้อาริงอันเตจวน exorcism จูคลาวสวลเนน่าอินเบย์นาตานาทิลจูเล่ติง่ายนี่อินอันง่ายมาเสคลาวสวลจูกันเกียงข้อเวลาฮิจวนเองไล่ปอินอันโดนล้มนี่ skeptic เตจวนแห่ง exorcism กันติเตฮีมันไล่ medieval หุ่นไล่จังรุนชัวอินเฟมนัดจิขัดนี่อินอันสวยอดิกนัดเจนเตโปอมันยัง exorcism ติไล่ทีฮีอันตัมไหมก็สวยดานะจวนสเก็ปติกเตโปกอังเจ้าตะเวกไม่อันนี้เตโปกลงนิเวเดวไม่เทียนยะ Father Amor แต่ทุสวยค่ะก็หันไงตัวรำหัวฮีทิลตักเงียนี่ติถูกค่ะสวยกันติค่ะอาปายเตเพยจูไว้ตั้มตักบวยปุยโตกันติค่ะมาเสรำหัวตักไบบุลินาถ้าเราสวลโคเวลอบตูอติเตค่ะอันนี้ตักเงียมติฮีก็ไงตัวไม่ทีนะโคเวลาฮิจวนสวลเลชาฮิจะตัวนินอินดาวโดนะก็ทุสอยฮิจูเราเทหิลได้มาละอปอยโมเบอร์โซกัจูค่อยลำจังเงอินี่ตู้ลำเงอิจันตีฮีนี่ใครเล่ตุนจุมาตานจวนกันดูตกเลรีพอดมายังไลค์ไฮป์คอมเมนต์เล่ subscribe เตค่ะนินเราเมสักเล่ชามโดนเนี่ยที่ชวนนั่นเล่ไปกัดทงไอ้นมตักเนนะอินหูเล่เช่าอันตุมบกโดนเนี่ยอันนี้เล่พอดอุเล่